Tunah chuan nimin a inchhung mamawh eng nge maw ka lei ho kha eng nge maw ka tih la lang ka khai ringawt chep lutuk a unboxing kan lo nei ang hei hi kawng We're ready. Hei hi choka lama dah tura ka lei nia a tha dawn in ka lo en chep sia maw ka choka hi heta dah tur hi ni ta ni chu hei hi tah hian khai ta ila. Tihianin ka kitchen hi hmuh ang hian a te in a zim lutuk a thil han dan tur te hi rem lo lutuk a tikhian fian te leh umm fian te no te dahna tur ka tia kan lei chin vel a kan bel chhin vel a tikhian a lo rem phian a. Mahse thil rit lutuk chu a dah chi dawn lo va tikhian fian leh no tih khi kan dah a chuanin khawnge a dah tur tih vel ania ka fian neih sa ang ang te chu kan dah chhin vel a umm good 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 chuanin a dang ho hi ka dah vel na ka shoot hi ka phone ah leng tawh lo a lo thi daih a pawi tak tak. House tour nei zuaih mai ang aw ti hian kan lut a Japanese culture ah chuan luh veleh hianin pheikhawk phelh tur a nia chuan light kan on ang a pheikhawk phelhna tur hi ti hian tereuh te hi a awm a chuan. Inchhung slipper hi hranin ka nei ve a tikhian ka bun a luh veleh ah kawngkhar bulah hian pheikhawk dahna dah awih ka bawlhhlawh khi min lo hrethiam mai rawh luh veleh ah hian pheikhawk bawm an dah mahse Mizoram atang ka ken rep chi hrang hrang nghapih te nen ka dah khawm a chung lamah hian a hnuai lamah pheikhawk ka dah ve thung a. Pheikhawk pawh hi ka keng tam lo a tikhian tah hian ka dah ve a hnuai lamah hian pheikhawk ka dah a chung lamah chawhmeh nih chu chuanin a dawt leh ah hian in hmuh ang hian microwave oven leh fridge a awm leh nghal a fridge te hi tawk teuh teuh a nia bul chiah hi ka kitchen cute em em mai kha ania tah sawn ka thil lei ho kha saw ka tar. Chhin vel kha maw chuan hei tap filter pawh hi ka le hetiang te pawh hi ka hrut tawh lo tikhian lo en mai rawh u chuan light on na a awm a a bulah khianin exhaust fan a awm bawk a bawlhhlawh bawm pangngai a chep ka tia tikhianin kawngkhar ah khian ka khai tawp a bawlhhlawh paihna tur chuan kan tikhian ka kitchen leh inbul chu ti deuh tawp khi a ni mai e. Chuan a dawt leh ah hian a lai takah hian washing machine a awm a tikhian thawmhnaw sukna washing machine kha an dah leh a a piah vei lamah hian toilet a awm a toilet te hi a cute ania aw ti hian ka leng tawk chiah chiah mai a ni vanduai thlak takin ka toilet hianin remote eh remote te ka ti control na seat. Lum leh lum loh control na kha neih loh vangin tikhianin toilet seat khi ka lei tawp a vawt thei lutuk a thut dawn hian tikhi chuan kan thu lum hem hem tawh mai a ni. Tih zawng kha ka toilet lampang side chu a nia cute zia khi maw chuan ding lamah hianin bathroom a awm leh a tihian thil remna tur hi a awm lo va khi towel khaina tur pawh lo awm lo va ka bathroom hi ka shampoo ken te pawh ka khai hnawp mai helai mi hi ka lei thar a ni bawk a. Tikhian ka bathroom cute tak chu ti zawng kha a ni a kan thu vel chin ang aw lo en rawh u. A luah tu nu cute bawk bathroom nei cute bawk hi nawh lung te khi ka ken thlap a nih khi aw chuan kan thu lut vel a an ni chuan ih bathtub te hi ofuro an ti mai a tikhan ih an uar em em a Japanese ho chuan tian chauh chang te hian an mu veng veng a maw keipawh. Nuam ka ti lutuk duh aiin ka awm rei thin. Khatih zawng kha ka house tour rawn neih theih tawi te chu a ni a, ka intlawm te te in lo en ve vangin ka lawm e. Chuan naktuk hi bottle paih ni a nih vangin ka bottle khawl sa te kan dah khawm vel a helamah chuan bawlhhlawh paih hi an uluk a tih thlap thlap a ngaih avangin ka lo a hranin kan khung khawm leh ang chuanin zingah an rawn lam hma dawn avangin zanah ka paih dawn a. Tihianin pawnah hianin bawlhhlawh paihna paihkhawmna hi an dah a tah chuan kan va paih anga zingah bawlhhlawh paih motor khanin a lo lam tawh mai dawn a ni tihian thliar hran thlap thlap hi ngai thin a paih nia paih mai kha ania har chu har lo chuan mu turin kan lo in ready anga hmai te kan han phing a ha te kan nawt anga chuan. Skin care che te kan han ti leh bawk ang a maw tuk kal hma te a ngai leh dawn sia chuan hmu turin kan rawn ready tawh ang khati zawng kha ka video chu ni leh phawt mai sela next video a awm zel te nih chuan lo en leh zel dawn nia mangtha mutui leh vek ule like subscribe kha theihnghilh loh ula aw bye bye.